mi pakhat chuan anu enkol tu te chu aring zo lova camera athokota athil mu chu alung chia thlak hle mai kan nuna kan thil mu thil hreom ber kan nu le pa te upalai an ron ter cholai mu hi ani ome I chung te kha an lo upat phei chuan nang ma ni mai po ni to lovin amma ni po anin enkol tha thei to lova chu wang chuan an ma ni in enkol ve thei dan tu loma man na kan siam mangai ni om zia chu nozing homa da ang chi te khania nozing hom hi chu aza oma ma se azawai chuan ani lem lova tin kami zo zinga chuan tiang hi kan la telu tuk lem lo bok mi pakhat kamel chuan anu helen chu nozing homa da angai wangin da atumta arin dan chuan thil chu a thain akal tlong vek tura angaya ma se aring sual kher mai he pa hian anu enkol tu te chu aring thlot lawa camera da ta ni athil record chuan akal ngo atina kher mai helen chu alze magnat na nei nia atir chuan in enkol tha thei viau ve thina van doi thlak takin agai nu chuan athil ti ngai po ati thei ta lo ni atopa chuan camel chuan anu nozing homa da chu adu tadewa nile nga ngai sak tu anei dona wangani anu homa ada ani chuan ngai sakna adon me baka a him le zuala ring bokani zirchian na voi tam takane nuwa camel chuan anu omna mun tura thatak chu amuta tha tilea ma se ada nu chuan case makle in enkol that lo na anita ni camel chuan anu chu nozing homa chuan ada ta ma se angai atha thei tat talawa anu mutuwa akalapiang in ngai that lo na anei zia mai voi khat po anu midwaldum omchu amua staff ho chuan ein bolna wang vel ni angin an soya camel chuan thu sei chu aring lo hle maya baka anu natna alzemak po rai anhekin azol zera anu la chuan eng thil thleng ma chu asei hlei thei bok sirawa camel chuan anu in amit duk chan a khriat lo chu aring hlellem lowa au pat ve to em wang ania chu thil a thena wang chuan camera leya anu ma chuan da tha ti na chu nei ta thowa fapadang ang thovin anu chu a tha ti le a hi mani ti chu a kha chiang do ni video en chuan a thil mu chu magate khop mai staff mi pa pakhat chuan camel nu puan chu naptit nan an manga a fai da tu khania ma se a fai da ma chuan a napani khera ma se chu mai chu la ni lawa me chi pakhat lo lut le in anu khumbula chuan anin chhai le vel boka chu pa chuan me chi mong vel ta chu a khoya anu helen chu hlau tak le nuam lo ti takin a angin rang bok sia camel chuan thil mu chu rap thla ka te le maya en ring chu hlau ani ma se anu wangin en de hrama staff pakhat dang le chuan anu thil chu arwa tu ma chuan ngai sak lem lowa pakhat phei chuan anu helen mai ma chuan akut te chu avei kwal vela camel chu athinarim hle maya thileng ama tak ti nge tul ni na khia chu video chu social media lama upload chuak ta nge nge a mitam takin upload chongin nozing home director po chuan alo mu ve ta bokani ani chuan dan manga akhem tu tu te ban ani tu thu le tiang thil hi a chen tong ai lo tu thu chu soya ma se camel den anu lak chu nu po chuan staff an ban tak chu a thok non le a anu laka khatianga thilati wang po khan khamani chuang lo ni anu helen chu september sang hila som po khan abu galta khatianga an enkol kha aphu lova tu manan phu bok heklo ma se to pa suana fa pa chuan amu chuaka ala chuak ta ni helen hian fa pasari ne ya indo pui panilai po khan na wasani ve thina khanau jing homa po khan lalnu anga enkol tu ani nge nge ya ma se an ngai sata zo ani kha hetiang thil hi a thleng zen zen lawa camel in social media vela appo se wang chuan an hming chu a cheta viau tho ni immangai tak te kha enkol na tha an don lo chuan ma la vela tin mizo manga chuan nozing home kan nei hek lo mai thei roi thau ngai tele akai noi no te ponyang camel kha fing ma lo se chuan anu hun top chu from le ka thak tak ani nge yang chu wang chuan kan leina kan chung te hi an him na mun mo kan ti a hian an lo him lo thin chu wang chuan chikla en liam mai lovin le mi chu se jong jong hi oi mai lovin mani nge hian thodik hai chua dikna mon nun hi athani zawai chunga lom thu kan se ya video danga kanin mula don